Zombie apocalypse. Hmâikâwra Ziaktu aron Malsawmdawngzuala then thumna khumbula chuan BAC ruang le nikia ruang te chu alo in khaya saruak vekin an lo dun le ngalani thotle in an lo bom nuaya nikia rok khera tang chuan thi sen na ron fara chu alo ri kau mai hi lo ni kong khar chu Jeffrey chuan a khar vata nilo kadu theilo ti in zami chu trapa ruang te po chuan a hmuve mana arap tak zetani thimjinga chuan ngoi rengin are sa chu a thu renga thoma nei ngam lo abul vela himte chu aron rile rek thina aphule zok zel rulan omang ti te po hlau ve bok nen tin Hmâikâwra a hlau bok a thlan chuan a bual hu vek to a zan khovo tak mai po chu atan chuan lum takani a hliam chuna ti to viawa hi sen a hlo hnem to viau bok a chawngang aniang amu hil ta der mai ma se minute som po la mu hil lowang tia chuan abul hnai pen thom chuan ron ti har ta hlo maya Hmâikâwra hani nge ringin a hlau tak zet chuti rual chuan a thian pa zorama ani nge ya be sei bokani light chuan a hmaya takarun chuna a phudeu zok a hlawang nge in Hmâikâwra nge chu alo ni a na lam arun pana a thi ngei doni nain rehial to amang ang tak zet tlan siat tumin a han in beng kanga ma se amal puya hliam na tak mai chuan a tur ut mai boksi a thule deuh noka tuna chuan ti ngai na dang a talo adil ruina tong trai mola chuti lai chuan a hmazona tak Hmâikâwra aron ding tarun maile khongain ka thian te kha chu chhuah ram ro idu chuan ke himin that ro theilo vinalo ti troka ma se Hmâikâwra chuan a changlo chuta are sabok chuan enge idu ipoi soi kan nem ni a han tilia ma se Hmâikâwra chu alangoi reng mai tunge ini kati chu mole tunge ini tina han vin le khura ma se engatan malangai chuang lo thok le khata Hmâikâwra chuan are sa sama chuan aron tham thuta thingkung hen chan chuan din tirin na em main are sa mai chuan aron nek sia mai athal to ale dar jacket ipte chung lama tang chuan sem te a phora dim bak sak lovin are sa beng ding lam chu a han hlep thlata hlok mai le thi sen na chik tuara are sa na tilutuk chu atal vak bok ma se tlangwal lul ve tak are sa chuan a thidon tho ti a hria nge ni khongai na adil chuang bik thak lo kha zong kha em ni min thatta chele zonga ti na lo chona samaya chuta Hmâikâwra chuan aron thut beta chemte chuan a tin tawang mai ma se thok le khata silai aron puak dura Hmâikâwra atlungal to silai puak thom lo chuan na lam chu man mo zetin are sa chuan ava ina putar pakhat hi ulbun kengin a lo ding reng mai chu putar chu ron phein tlangwal i thamo ti in are sa chu ron kai tho tuma ma se are sa chuan a lo hlau thong deuh nge ni min ron khoi su tunge ini alo ti vaka lau su i him to lau reng su ti in putara chuan a lo thlamuana tunge ini a ti in are sa chuan a zot le sa ka changa ka tur ka mu zo lova ka holamin in thom ka hria lo mole he pa hi tunge ni reng eng thil nge thlenga ti in putara chuan a zot le a kapu nakina ka hrilang che he pa hi kalsan vat zok tiang ka thian te po khoya ngen om ka hrelo an thi nge an dam ti po ka hre to lovani he pa hian amalte te in min tha tumani ati hluama ti chuan putara chuan kai thovin a benga hliam dom wang pa chuan are sa po chu ron ding chuak vele ta ma se thok le khata Hmâikâwra chu ron thole ta thut mai
Chhangte chu alo la hum reng chu ni in putara chu ron vi atuma ma se are sa chuan alo nam son man lo putara bana chuan a vit thoi fuwa maya a thane zong mang chuan are sa chuan Hmâikâwra chu a han bo ve tangot maya Hmâikâwra po chuan Chhangte chu a thlava putara po chuan a silai chu thlau ve ngal bok light eng ma lo bok nen thla eng ruai noya in be an ni boka a ha thlak khopang are sa chuan a thei angina han nek ve vaka ma se Hmâikâwra chuan a le thal rang nge mai are sa chu thut pet le a nek ta sia mai le putara po chuan hnung lama tangina thei to chuaina ron rek ve le boka ma se putara chu lo the thal thuai an pathum chuan an in chai ta chiam hloma are sala hliam anei bok putara la ni se alo chak em bok si lo atopa chuan putara chuan a silai chu a hmu fu le ta hlo maya are sa are ve lai chu rem changa la in silai chu a han kawa ma se mu lo tlat lo a beka da a bek chu han dap kwal le a ma se thim ma wangna dap fu mai thei big box si lo ava han buai thlak tak em Hmâikâwra la chuan are sa chu rek hlum don der mai ma se atopa van nei thlak takin putara chuan a vek chu a dap fu ta hlava silai mu chu thun deuh sok mu chiang lo hle ma se Hmâikâwra chu tinin a kap ta thuai maya a kap fu ta hlo a eo zoka ma se mak tak main Hmâikâwra chu ron ding chuak le tlat thinrim hmel em hian putara omna lam chu hoi ve ta a ma se chu putara chuan a silai hmang chuan a lua lo hlap le sia Hmâikâwra chu a thal topa an bul loka kham oi lutuka chuan a lum thlata tup maya chuti lai chuan are sa poron tho chuak ve le to a tho loi mai tlangwal I tha mo ti in putara chuan ava boi pui ngala o ka tha a thi em khoya nge alo ti ngal chula o heti lai a hian a lum thla a thi emang ti in putara chuan alo changa kapu ka thian pa zorama kan zona ngai ni ka thian dang te po dam man la omang khongai takin min puiro ti na ngen ta chiam maya reruha tak chuan Jeffrey te chu thlam chunga han tom thapa Jeff engtin nge ni don ti in zami ha trap reng to chutiang kin tluang te po kan thian te ruang pani bula hian kan reng don em ni police kan lo ngak to mai don em ni ti na trapa Jeffrey chu alo vin ve vak reng mai lo beng cheng su ka ngai tu me kan hi ti in Jeffrey chu alo vin rep maya ni an mang ang tlang ani chuta Jeffrey chu han ngoi wanga BS ale ni ki te ruang omna room lam chu awa pan le ta rang takin tluang te in alo dang vat engei ti le don imolem ni ti na zota Victoria room chunga hian engemot ta ka umang min pui thei tu tur engemo man ruatal po umang ka lu don ani nang ni ero heta hian lo ro ti le warwal ngala a thian te pani ruang lo in khai zur mai chura phle ma se en lo lui tlata ti chuan Victoria khumvel chu a hai ta chiam mai ani a khum noi tele mattress noi thleng chuan a hai nok nuaya chuta chuan thalak bom ni taka muta room chu a chhuah san vata bom chu hongin thalak chu han ena ehe tluang te zam lo en ve te u ti na thian te chu ko phei vata me che pani te po chuan thalak chuan han en ve a thalaka chuan mi pano pangkum sari mi vel ni tak le anu ni tak nu mel that mai thalak dun na alo ni hloma chuan thalak chuan en zela anu fa thalak chau ni lovin an bula chuan papakhat alo lang ve ta tlat mai anin kot ni tak ma athla an lak na te chuan en zela ma se chu in chu tu na an thlam na me khi chuan ni mel lo ti chuan paper tam takalo boka paper chuan han en le a paper a chuan an mel ma pa Hmâikâwra lem ni tak te chu alo in ziak noi maya makan ti hle a zia chu Victoria hian tualthattu hi a hria tina em ni ang ti in zami chu ron tong chuak lol maya Jeffrey mel chu thinrim na hli rina khat
zo nga chu Victorani Victora fekani ani khan min bum kathat khopang ti nine rawh sakhur khurmai Jeff ka hril lok cheka Victor hi ka ring hlol lo ka ti kha tluang te chuan lo ti ve boka ti chuan thlam chung chu an han en kual le a ti bottle ruak lo om ho chula khomin tuian thun khat veka Victor bag khai chu la in bag chunga chuna khungmal mal hloma chuta ti ro I chua kang u kha Victor ve kha ka hlau chete lo an ti le punga hoya chuan nge mo kan kal chuan ang le ti in zam zami chuan lo zot wata kan thian te thattu hi ka chhuah don lo reng indu chuan min ron zui ula indu lo chuan thlama hian lo om zok ro ati le khura chuta thlam chung chu han en kuala kil khata chempui tui ek lampang riam lem lo tak chu awala a ani chuan kalilani mai lom phur farhan lovin tluang te chuan han ti tham tria ka an phone light dim tak mang chuan chu zan thim taka chuan kong an han zong chuk le a zandar som le chan ve vela ni hial to ang BSc niki ale moi te ten thito a adon le chu tunge ni ta ang le are sa chuan chu putar ama chantu chu an chan sin te an thil ton zong te chu a hril veka putara po chuan makalo ti hle helaya takhi chuan sa ka chang khat khop maya ma se kal ngai lo ro chu kanilo amak hle mai chutiang mi omang chu zandanga ka mungai mi alo atinu nuwa he putar ming hi putlana ani le putlan heda trang hian kong pui kan nai to em ti in are sa chuan zot le nai lutuk lo la chho ve deuh fe chu anga yang ti na lo changa ti chuan thui fe an kal nuwa chuan an mazona ruang lo let reng mai chuan mu fu ta an phuna satak zet fim khur takin ruang chuan han en chianga utlana chuan tunge ani a hrelo chu ba ka mel chu mu tlak om lo khopin thi senina bual khat veka amit mu te choron pong chuak hi alani ma se chapala trangte akor ha ka trangte le apiana trangte chuan are sa chuan tunge ani ti chu chiang takin a hria a thian pa moi te ruang nge ani chuta a thing noka nilo moi te ti na chapta hom mai tlangwal I hria em ni ti input lana chuan han zot le ria o kan thian pa ni avan poi tak emo ati vong mai chuti lai chuan an mazona lunglian em mai hi aron thlok fuwa a utlana mita takaron fu athal thuai are sa chuan mazon chu avaina an that to emo anti Hmâikâwra bok chu lo ni le are sa chuan makati tak se chuta putara silai chu alal luka Hmâikâwra vuak tum chuan va bai phei troka zonga le iladamani mo khonge kan that lo te ang che ti na vau phei na samai silai do chu are sa chuan avuana Hmâikâwra luzona chuan han vai deuh ma se ol sam zeta lo dangin are sa dula chuan tlo ngal popa are sa chu thalle ta throi mai ake hliama chuan mangaina le zangaina tel hau lo chuan hlap ta vaka a maya apet pok are sa mai chu thi sen hli rina khat to a ma se la tlom lo cheu vaniang zalo zetina ron nuya ne blutuk iwa pa lo ve tunge ini a mel po tilangam hlelo ti na lo la chau na samai theilovin are sa chu ain beng tho le a Hmâikâwra mazona tak chuan a thing taran mai le chuta Hmâikâwra chu ron thu niama are sa chu chiang takin a ron mel zonga I mel te chu han tilang vela kha I Hmâikâwra thing lu tu khan min ti hlau lo I hriamo ti pa chuan a hmaya han beng hrama chuta zet zong Hmâikâwra ngai dan hani ta hau lo a Hmâikâwra chu zoi muang in a ron phel ta are sa chuan Hmâikâwra mel dik taka han mu chu ameng bial kop mai nang mo atiba tanuaya chu Hmâikâwra an thian zaho thattu chu tu dang nilovin an thian zinga ron tel thar Victor nge khani tinge makivati melve irin lo deuh kalo ni le siani mo ti na nui vak maya are sa chu trap lek
Victor eng thil ngei ti nangma vek molo nia han tilia Victor chuan vin setin o ni e keima Victor lal than moya keima nge hi tualthattu chukani BS nikia le moi te kha keima tha vekani atita phiar maya thlaeng noya chuan Victor mel chu alang chiang viau a mel nel om takle poisoi lo mel takte chu tuna chona ti hla om tuan ni zok ma to are sa chu trap ringota a che hlei thei to lo engwange hetiang hian ti ipoi enge kan soi ti in Victor chu han vin waka anire ngasin local turin ni lo kata karam hnuai ka chena ka khovel chu nang ni mi om thadu lo ho hian nom simbol na nin ron manga ka om tir mai chowin ring em ni e ka thlama karia tir kher na chan cheu po khamo in thi sen ka du wangani tha cheu hi ka thil tum perani ka thi sena hian tual tha du na hi abet tlat to tina nui war maya chuti lai chuan putlana aron tho truala avana emo tina mi chu dom vong mai thi sen na chuak bok Victor chuan putlana chu ava en pheya anui deu suk nilo Victor ani kha chu kaltir kan thian jinga mi ani velo khongai takin ani kha chu kaltir ram ro ka nge na che are cha chuan tilom loma ma se chu tlangwal mel thanun rong Victor chuan enga ma ngai lo putlana bek chunga chempui lian zet mai chu ala dimna tel ha ulovin putlana beng ding lam chu asa thlak sak ve ta hlok mai putlana kumsom ruk zeta upato po chuan na atin hreumati tak zetani nilo chuaro Victor ke himin that mai ro kha putar kha chuaro khongain are sa chuan lo tilom loma Victor ero chona ngai sak ei lo silai chula in putlana ite tang chona mu chu aphora are sa mulai nge na thun sau chuta putlana le lai ring chu arab beta achal zona tinin nang hian min kap ve mo min tha ve tumamo oi ka ti kho mai putar inu poite ifa tele itu te chu mang thana huni nei don talo an ti vela nilo kapsu tin thele thelovin are sanalo out tro ma se Victor chona chaldara tak mai putlana silai nge mai chona kap ta si maya putlana po athi chiang viau are samang angle makti chu atrap zoi zo ngale ram huai ni kha mi hring po inilo tin Victor chu alo vin na samaya nui chungin Victor chuan ni e ka rialo mi hring kanilo isoi dik ram huai kani e ti pa in silai chu ahum nget sawa are salua chuna hlap pok mai are sapo chu ni khorhelovin om ta ngala ti chuan Victor chuan are sa chu achoi nula ram hnuai pilril lama chuan kalpuita ani zorama po chuan an motor da na chu athleng ta ma se bei selo tak main an motor chu alet ling zong in alo let areng mai Jeffrey bike po chu petrol leak zoi na lo tluboka makati viau shet tak chuana mela mai chu tina phunwa nu maya athian pa aresa angai tua phone a phor ma se signal chu chete ma lo la chuang lo mang ang takina hoi kwal vak ringot maya ma se an motor omna atang chuan kongpui lam chu ahlato vak lo ti aria kongpui lam pan chuan akal le ta nak mai ama chobani lowang heti em acherang hi chu mi pakhat thil ti chuani theilo rim ti in tholop chungina phun muala sana an ena jing lamdar khat alo ridon derto reife akale nuwa chuan kongpuya motor tlanri chu arheta hlau maya alom lutuk chu azuang lo chawani ti chuan chak tak kalje lin kongpui chu athleng ta a thohuai mai a phone a phora signal po chete alo om ve ra me rang takin police a phone ngala ma sela tlang thei mai lo zui voi nga vela han try le nuwa chuan atlang ta hlau mai hello police oh police station enge pui theina che kan em an ron ti ta ka chuan a thla muang ta huai mai
Hello, kapu. In pui kan nga yani. Kele ka triante min tha tum tuan oma. Khongai takin min pui ro atingal chiama. Chuta police chuan. Khoi tangin nge, khoi muna nge in aron tilea. Anom na mun lai tak chu asoi thiam mai lova. Khoi lai taka nge an oma hrebok heklo. I kong puya. Kapu ka helo. Kan na ka helo atiba nuaya. Chuti lai chuan chak in truck karon tlana. Chu truck tlan riat vele zorama ahoi let vat. Lok kapu ti in phone chu disconnect chuang lovina akdaya. Truck chu lo par ding. Dingte, khongai takin dingte ti in lo vai la ulova. Ma se chu truck ero chuan dinatum lo. Chu mai ni lovin zorama chu sutum ni takin aron khalchak zual sa. Chu ti aron tlan chak tul mai chu zorama po chuan makati hle chu ta are thiam ta chi. Chu truck chuan puyaron tum lova sutlum maron tum zo kani. Ma se atlan se man to lo. Nilo ati man tro ka. Truck chuan zorama churon suleng le talok mai. Ake pani chu aru atliak thot. Truck atang chuan driver haron chuka. Ma se chu driver chu tudang nilovin Hmâikâwra Victorang yani. Zorama lam aron pan pheya alanui vur le ngal. Zorama kha athi mai lova ma se che hlei thei to mi alo. Ati sena chuak nem ema aka chunga chuan thi sen hli rakhat bok. Chuta Victor chu aron thun niama. Zorama chu enina check klok mai. Khai avana don thian pa. Idam chu akaring mi alo ahan ti vela. Zorama chu na chhang let mi alo nangin thil zia chu aman thiam taruak mai. Victor thilti vekani. Chuta Victor bok chuan. Ente boya. Hetia thi tho turana tor reng ai chuan karon chil mayang cheo alaron ti tak deu. Chutlang wal amel en mai puapoi soilo le palian tak. Mit meng ring mul mai le zaidam mel tak mai Victor chuan Zorama chuhan en wanga. Iruang buai pui ka pe lo hle mai. Kong pui lo thleng man thota. Kong pui hian ka tha mai che angai do na ni hi. Iruang po ta hian ka nu chia lo mai don mo ni ahan ti le nuwa. Chuti line Zorama ero alo room nguta. Room in Victor chu amel klok dingot mai ni. Chuta Victor bok chuan. Poilo mai ro se. Kong pui hian thilo lo mai ro. Ka buai pui pe lo che. Kha karon chil don che nia ti pa in truck lama chona le a. Ti chuan han stata. Tran pui tu mamo Zorama let reng chu dim na tel hau lovina chil ta ni chu. Aru atliak ribop bok mai. Zorama ruang chu mu hre khopina chena sa. Aban velam pe chu abung hialani. Faifuk deuh hlur pa in Victor chuan. Tuna chuan atop kan haita. Anuam do ne atia. Anui vur mai. Jeffrey te chuan kal zela. Ami pa chun chuan marhuain anunga chuan meiche pani te po chuan an zui ve zel bok. Kalkong an hrelova athim mai bok si. Chuti lai karin Victor ala khoya nge oman hrelo. An thla muang hlol lovani. Jeffrey ero mi pa ania. Victor chu tha nge yatum nget bur thung. Refe chutian kal nuwa chuan natura room deuh ngut thom an hreta. Chu eng thom nge zam zamina tivat. Jeffrey chuan zaizirin beng cheng lo turina hril duna. Thom lo chuan lam chu an pan nai zel. Ma se thok le khata thingkung phena tang chuan Hmâikâwra aron chuak thut maya. An phu chiang tak zet. Ma se Hmâikâwra chu ama ang talo tlat. Hliama tuar me ni inalang. Aron bai ava akuta par trok mai. Achau melve ava. Ma se Hmâikâwra nge chu ani siani. Asampu asei veya ain phiar ve bok. Leather jacket aha adum vekina in thuam ve tho bok si. Chuta Jeffrey chuan hlau hau lovina pan pheya. Victor mel chepa ti painatlo thal top. Hmâikâwra chuan aku chu theile theilovina phar chuaka. Alu athing vak.
Eng ang po in khongai na min dil ma la ka that don tho che ti pai na chem pui ken lai chuan Hmâikâwra dul le ngonga te chuan a sa ta sia mai thi sen na per chuaya tuang te po chuan a tiang ken lai na ron vo ve bok zami ero hlavin a ding ngoi ring thung Hmâikâwra chu a thi chiang hle a che to lo anu dewa chuan Jeffrey le tluang te po chuan an du tok ve thei ta ra ma an ha lu tuk chu an tho loi mai ani chuta khur deuh dar chungin zami chuan ama ani lo aron ti zoi sapa enge omzia ti in Jeffrey chuan a lo zot vat ring zetin zami chuan ama ani lo he pa hi Victor ani lo ti na trap chun zom ngala eng tin ngei hriat thei ti in tluang te po chuan a lo zot ve vat Victor a kha fit ruk chuang zeta sang ani a se he pa hi chu fit nga le in chur ko vel ba kani lo min bumani midang zo kani ti in zami chuan a lo chang le zoi muang ina khabe tang chuan a Hmâikâwra chu Jeffrey chuan a han hlima chuta an thil mu chuan a va han bar khai tak em an tha zo tak chia Hmâikâwra emo an ti chu Victor a halo ni haulo an thian pa nge aresa halo ni lo ani theilo ti in Jeffrey chu an nung tol dora tluang te po chu thing no zami alo trap vak nilo ares avahan poi tak em ti na maya hupa tluang te po chuan trap hom chungin tinge ain soi mai lo enga tinge tong chualo ati vaka chuta zami chu han thu niama hre tak chungin ares aka chu han kwai kaw chuta mui chu hum ngal fata oi ka du lo atan ale tan sak aron ti tamai an thian pa an kom ngei em are sa chu an ma ni ngei nan sat lum ta chu ania Jeffrey po chu mi pa ti lovin an sum zo lo a trap ve ta ho mai thian pa ka ti palani khongai takin min ngai dam ro ti in na ma le ama hain chum vaka chuta tluang te bok chuan aku thi phuara ni chuang si lova tinge Hmâikâwra hi a phel mai lo le halo tile Jeffrey chuan Hmâikâwra chu laksona hantuma ma se are sa tu khum zona tang tlat atang ani hi atu khuma hiana bet tlat adia are sa ruang chu han kuai le ta atu khum von le Hmâikâwra chu thir zai hiana lo in thui nan hi lo ni thi sen lo luang zoi mai Jeffrey a thin rim tak zet zonga mai chu ka va han that don chiang tak em ti na awak vaka Victor hiana ma puanin truck alo nei reng hi alo ni ma se engtia nei thenge ni ti ro ria ta ni lo number plate a lova a hlui hle to bok a thlam na lama chuan motor lut thak na tur kong hi alo reng boka ma se moi te ero kha chuan a hre hau lo ti na ani thlam na atanga hlavak lova chuan truck chu ada ti chuan thlam lama pan le thlam chunga chuan a luta ahan en kuala athalak bom lo dar nuai mai te chu amua min hre chuak ta ni mo anuam do ne in fiam takilani mai lom ti na nui saka bom chu ada thale chuta korra phela silai na ka hliam na mun ni lai mai chu adar thalang bal se ta chuan han en chiang ve avahan na reu ve moleo atinwa ale dar jacket noya khan Victorian bulletproof vest ha ma se chu vest ama siam chop mai ni wange ni utlana silai mu khalo dang zo chi alovani ome ma se hliam na sai ro ni lova silai mu po a vest hak lai a chuana pani in na beta atak sa fu trap jok mai chowani a forsanat ve mawang khana tluwa thina khophlia me ro chu ani hau lo thung chu ba ka Victoria hi pachak tak thanga tak le sapel thiam takani bok ti chuan BSc ruang le nikia ruang te chu ala thlale pona nuk chuak ta ani lei lai khuarin thuk vak lo lai khuar nuwa BSc jok chu phum ta nikia ruang dana tura lai le lai takin thoma heta tlat thom lo chuan alam nia a hria chu a hoi wata ma se tu ma amulo abeng cheriani ringin lei chu alai zom le mola
mà se mini som ni vel nuwa chuan angai te bokin tlan ria rele ta angaya thata hau lo mai chhuah dur chu ada ti chuan a chem te pai chu phorin thom lo chuan lam chu apan ta ani tham nung lam atanga lo chuak ni nge na ria thla ha eng viawa street light a eng tai mo ti tur hial khopina eng ani chuti lain ram hnuai pilril lamero chu athim cha mup thung tham nung lam avakal po chuan eng ma mu chuang lo thelei bak vani su ti na phun supa ma se le lama hoile chia chu amazon a Jeffrey a halo ong reng mai suwa dura lo hum ran bok a thei pato pin Victor a lua chuan a hlap pop maya Victor a thal ngal tok chu vele Jeffrey a chuan a hlap ta vak vaka Victor a po chu aw chel chu to nang hi mo nang phiang sen hian mo ka thian te lo that nang ma awangin kan thian pa ngei po kan that i dam don bik lo ti na hlap le si maya ma se mak tak main Victor a chu ron tho le tlat Jeffrey a su adur ken lai chu alo man chata an han in chai tak tak mai chu a hliam tuar jok mani se Victor a chan a thale ta tlat mai su adur chu a chu saka room zetin Jeffrey a mel mi mol ho ni e ke ma kani ke ma ti vekani enge inti vak chuan anga mo min thatang mo ke hi min thatanga mo ti in Jeffrey chu avin vak maya ke hi min that lovang tha ngai lovin ke chu kum som ni liam ta khan ka thi dai to nang ni jok hi ani thi tur chu ti pain suwa dur chu a khu pina do popa atliak mok mai suwa dur pa ngai thaleng long ve tak chutia a khu pa an do tliak mok the mai chu Jeffrey a chuan makati hle a chila lem dok ringot chuta Victor a chuan a om aron thama adula chuan a khu pina do ta si mai a hneka a chui zui bok tluang te chuan lo chan tumin Victor a hnunga chuan a vazuang kaya a sama vake ma se Victor a chuan olsam tak mai na lo the thla thuaya ve mai che chuan a ti pa in tluang te ron tho le chu alo beng thal to chuti lai tak chuan Jeffrey a haron tho ve le a mela ti pa in Victor a chu ron ne katung ma se Victor na kutalo man sak a el vaka a rituar bo Jeffrey ban ru chu a ul tliak ta moka Jeffrey na tilutuk sa atre tuar mai nilo Jeff ti in tluang te chu lo aw vak boka ma se Victor a chu na la du tok mai lo a chem te thlau chu a mu fu le lawa Jeffrey adula tak chu na vit le ta sia mai le oi Jeff ka du thei lo ti in tluang te chu tap vaka Victor a ero anui vak Jeffrey chu a thoroi roya a thomuang tel bok tluang te chuan vapana tuma ma se Victor a chuan alo man bet het kalangai lo doctor ni em ni iti dam thei don chuang em ni o boite lungai su ti khan zoi muang in thi zok ro se alo ti ve la ni chu tluang te chu nget takin aman beta ente thian nu ibial pa ni ti ka ria chu wang chuan midang te angin arap thlang taka tha ve ka dulo nang ma wang liawin nuam takin ka thi tir zok don ani hi lom hle ta che a han ti lia luang te hlau lu tuk chu atap khur char zami chuan chulai chu remsa nga la in chemte chu achara Victor hnunga chuna vitlum ta thoi mai Victora a phuzuka na ti mel viau chu vele tluang te maya chuan nget takina vuana tluang te lu chu athwai vir tanno ari tuar maile tluang te chu alet topa Victora khana ring alo het chumalo ni athi chiang hle zami chu aw vaka Victora hnunga chuan chemte aburvu bok thinrim mel takina hoile ta chuta hnunga chemte burvu mai chu apot phoya atre deuh thot zami chuan hlau takin nilo kati pal min thatlu su ti na lo nge na ma se Victora chuan a chang lo zami chu a thei pato pin atlan cheta ma se thui atlan chethei mol lo Victora chuan a chemte chu zami ke zona ava voma zami mala tak mai chuan ava bur ta chat mai le
arak tuara athal ngal to atluk pa chuan alu chu aso na angreng viau alu hai muai moya amazona victor loading khurmai chu fi alo takina muwa ni kho helovin na omzui ngal bo zami arun hara aum nalai chu han en chianga victor thlama bok chuan alo oma thutlenga phuar be alo ni amazona chona ma nung chonjong hian victora haloding rengmai chuta muang chang in aron hoile ta nilo victor khongai takin min chuaro ti in zami chu taple ngal vak zoi muang in victora chuan ama ti buai tu ran nung te chu amalte te na eizo vectrina zalenna chu atem ve ta abula trangin atirte atrangin bula tran le ani bei sena ni engam huve thengai don lo kumtam takangak to ma se huve ngai lovang achan chu ake chia ani mangai na awangin a thinlung ake chia ani ahan ti chat chara chuta tap chungin zami chuan victor engei soi omzia tina lo zota victor chuan zami en reng chungin zote ang main ngai saktu nei lovina wak waya chan pui tu ma anei lo atile zami chu na hrethiam lo tak se victor khongai takin min thatsu tina ngen lom maya victor chu chaukalama chuan ava pheya khonwar tui bura wala thlama chuan a the kwal ta vak maya mei alkara ithiang hana ti zui nilo victor engei du idu apia kati sakangchi khongai takin min thatsu ka ngen che ani tina trap vaka victor chuan khonwar tui bur chu apai thruaya wat mel zetin zami chu amel tarun mai engwangin nge ka thalo te lulang che mo kanu point ka pa thatalom engwangin nge tual ka thalo bi kang ati vak maya inu in ipa thawang chuan engwangin nge ke himin thave motang ipoi ka soem ni tin zami chuan lo zot leta o ka point soini hei hi ka zalen naram mania kata chawani nangni hian min ron ti buaya ni ka point soibo kapa khan kanu nen ni tin min votrina kumriat lek kalani kanu khan thei top chuin min hum ram thina ma se kapa chuan na sat takin min soisa ti chuan na topa kanu chuan kapa mu hilai chu chemina sata ti chuan kapa chu athatta ani kamit nge hian ka muwa nimin loka thil thleng ang main kala hrechiang asin nilo victor chu wang ringot chuan min that theilowang tin zami chuan alo ngel le a kanu po chu amma le amma ain vitlum ve ngala ke no pang kumriat ni lekhamin tu chi ani farha ru na da kania zantin main kanu le pa te tharau chuan min ti thai thrin tualthattu fapa kania tualthana chu ka chhun zom ve ze langai thu min thrilani kumsom ni panga aliama katlan chuaka ni e kumsom ni le paruk chok kanilo kumsom thum pathum lai kanito in bula khan kain soino panga ti chuan min nel theinan ti in lem ka changta ani achan chunang ni ho hi thaturin kanu tharau khan min thrilani kanu ka mangai em khan min thril thinani he tham hi kan in hlui kha ania heta hian kum khat em po kala tling lo ase nang ni hi lo kalin ka zalen na chumin ti chiat sakta ni han tilia nilo victor i hrethiam lovani tuali tha angai lo idam lo mai chowani doctor ne na ka ruayang che i thale mayang ka tiama che chuan ma ka soilovang min chuat ram ro ti na ngen le victor chu nui so mi ai mo min tiam ni ka chuang che mo ti le khur mai min phuar na hi phella ti chuani du ang tha lin min that don ania ka tiama che victora hanui vur mai acha no pang fel takini ti pa in zami chu aphela nai taka anin din chit chuta victora chuana mi chu han nuai vaka kamithi kano pan lai khana kanga kapan min hal sakani ma se nang ni lakapa ngai taka kalan theinan contact lens ka vua he hi kamit dik tak chu ani
ti in a lens chu ala thla amit meng chu a sen hian alo sen ru mai Hmâikâwra mit meng sen dik tak alo lang ta thok le khata zami chuan Victoria chu alama potnai thuta akis ta bor mai Victoria po hril hai hle chutia tlei rol chelo zetina a han kis ta bor mai chu mi pa halo ni ve bok ne a in sum zo ta bik lo alo chang let vata an du tho tel chuti lai chuan zami chuan Victoria chemte pai lai chu phor thuta Victoria dula tak chuan a vit ta thoi mai thiro zonga tin zami chuan a vit nun le a ma se Victoria chuan a rek thuta chemte chu a ben thlak sak bok nang mei chelep chi anu tin chhuah ta abo beta a rek ta vak mai zami mai chu a sen vek to a thidon hial to ma se thok le khata Victoria luaron ri popa zami arena athla a thal ngal to Jeffrey alo ni apum dom vong chumen alo ding renga akut le lamin thing tum lian taka keng bo silai min pe a amuatan rubber bullet min pe boka ilo in laughing vel hle mai I chan to ka ni hi ti paina maya hlap le sia thi sena per chok hlap le atum line zami chuan alo tanga Jeff athito alo tia ti chuan zami chuan chauka nol chu wala tiro chuakang ti in Jeffrey anen chuan an chuak dum ta zami chuan nol chu not alin thlam chu hal ta Jeffrey anen chuan dam chuak ta thlam al hlua chuan endun renga chuti lai chuan khuwa po avar deuh de to reilo te a police po an ron thleng ta zorama phone kha Victoria khan alo chil fu velova police chuan zorama phone chu an lo chui char hi lo ni atopa chuan Victoria chuan he ta ma se dam chuak te chu zami le Jeffrey te choban ni zam ale peka khoya nge kan ria chuale ang ti in Jeffrey hanui suka oi fiam thu pon saisu ti in zami na lo chang police te chuan an pani chuan an buai pui ta fata abial nu thuang te ruang chu en ngoi pa in Jeffrey chuan mang thale kaduat atia amituya fusa Jeffrey chu hliam na sat ma wangin ambulance an phura zami ero police motor a chuang thung don ani an kalma chuan zami chuan Jeffrey kota chuan awana engkim matop to Jeff kan him to kanin mule vat don nia thamuang takhan muhil ro tina chala fopa Jeffrey chuan alo nui sak reife an tlan nuwa chuan police motor khalme tu inspector chuan call adonga hello sir hey ruang ho chu kan hukim thokhata ma se thlam kang chunga hian ruang kan mulo Victoria ruanga om mi alo aron ti tamaya zami ameng phok na sakher mai Jeffrey po ambulance chunga chuan thamuang takina musiai siaya abula chuan nurse pakhat doctor pakhat le constable pakhat an ombo chuta thok le khata motor chu adim thuta doctor chuan enge ni ta driver tina zot fata sir hey kan mahi mi pakhat alo ding tlat Hmâikâwra vuale ngala moni kachukanga kan buai pui lokange ati tamaya chuta Jeffrey chuan theilovin nilo kalsu ati faka ma se oxygen mask chana trong ani wange ni atong tu manan threchiang theilo talsu eng ma hlau omlo ti in doctor chuan alo man beta chu vele driver chu outdoor mai constable le doctor chu an chuk ve ngala ma sian lo let to haulo chuta le ambulance chunga chuan Hmâikâwra ngei mai chu ron lut le ta nurse hlau lutuk chu au chel chul mai Hmâikâwra chuan nurse chu areka motora changa nuk chuakina vit ngal mol chuta ron lut le a Jeffrey chu nai taka ron mel hello thian pa in vuan nge dro katlan sak don te mai nia ti na nui wara Jeffrey chu amang angkher mai atop ta